Vawinia hianin i Zopatona Department ten i Lucky Draw kan siamna atang leh i keimahni Department kan member atanga sum kan han tlingkhawm atangin kan pin ang tawkin ti hianin kan mipui sipai ten Krismas-a Lal Isua piancham pha a chawhmeh an lo ei ve theih nan tiin i kan han luang chhuak nghal a, CNA leh CDF ka ti ka bula thu hi CNA leh CDF Hualngo ram an ni a, chu chu i vawk pakhat ve ve kan han pe a, chu chu ah interview kan han nei nghal dawn a, mipuiah hriat fiah duh leh hriat duh ang chi kan han neih nih chuanin comment ah min lo dah sak dawn nia tih kha kan han insawm duh nghal ni bawk se. Aw hotupa enge nangmah i i mawhphurhna enge i hming leh kum min hrilh thei em? Aw ka hming hi Lalthangliana a nia, tichuanin tun hi kum 27 ka hmang mek a, tichuan CDF Huangho ramah hianin Deputy Director ka nia maw? Tichuanin hei keini chu Army ang kan nih lo a, Defence Force deuh kan nih avang hianin CS tih ang te tichuan VCS tih ang chi te kha kan in vuah lem lo a, Director leh Deputy Director tiang zawk khan kan kal a, tun hi Deputy Director hna ka vuan mek a ni. Aw, i mawhphurhna a ropuiin i ko hma bak i mawhphurhna a rit dawn hle mai. Chuanin i round chhungah hianin i hei mipui atang hian sawi no no hi awm thin ta a, mipui sipai zawng zawng hi tawngkam mawi lo ni lo sela a in ve tawk te pawh hi an lo awm ve thin a. Chutah chuanin heng tiangah te chawlh in inpek danah te a bang duh tiang ang te hi zalen takin a ban thei em tiang ang te chuanin chawl duh ang chi te an lo awm chuan in chawlh tir thin em nge nia a a in duh ang chi maw khing tiang te hi engtin nge i in kal dan te min hrilhfiah sak thei em? Umm hei hi kei pawh ka rilruah hian a awmna rei tawh a nia. Mipui sipai tam zawk hi dik taka sawi chuanin i ti mai ang. A keimah pawh telin kan tumah fel famkim kan awm lo a. Tichuanin khaw tinah pawh ni se mipui in an sawi thin fo ang hianin i chhungkaw enkawl hlei thei loh tiang deuh hlek ang hi. Nia a nihna chin chu a awm ve. In pa kan awm a, tichuanin a rukrup pa pawh a awm a, chuanin nge hei mi pawngsual hmang ang chi te pawh ni se, mi chin, mi chi tin, zet che tin tiang anga awmkhawm na hmun ve a ni. Tah chuanin chung zawng zawng chu min khaikhawm leh tu chu sit, si kan sit upri kan tih mai sipai dan leh dun kan nei ve a ni. Tah chuan chu chuanin engkim chu min hui khawm a, kan dan leh dun te te atang khanin tiang khan keimahni ah thil pakhat kan ti sual a nih chuan Hetah tunah kei pawh ni se Deputy Director ka lo ni a, tichuanin kan Director ngei pawh ni sela, kha dan chungah khan tumah kan leng lo. Kha dan atang khanin Sikhum Yung kan ṭin a tiang khanin engkim inhremna te tiang khanin kan nei ṭhin a ni tih kha ka rawn sawi duh a. Tichuanin umm hei ah mi fel chu ka sawi tawh kha tumah kan awm chuang lo a, khami dan pel khanin i engmah tih theih lo ni tih kha ka chhan theih dan ni mai teh se a. Aw, chuanin i enge i sipai an rawn luh tawh hnu hian bang leh duh ang chi te maw hei department tin a lo awm ta a ni. A then chu an rawn phur lawk a chhuak leh te an awm a, a then chu harsatna buaina avanga chhuak ngai ngei ngai te an lo awm ta. Khami inkal danah khan engkim mai hi a free in a zalen em tih kha min hrilhfiah sak thei em? Aw aw nia kha ka lo chhan thei nghilh a. Eng lo ni keini ah chuanin CNA nen hian kan kalphung hi tam tak a inang a maw? Tichuanin keini chu tihianin an rawn lut a, i anmahni ah kan inngaihtuah tir chuanin keimahni pawh ni sela hetah kan hruaitu pa ber atang tawhin keimahni hetah sipai ah pawh ni sela khutah englo a teh ber thlengin khutiam kan la. Kan luh tan tirin maw? Thu kan tiam a, silai mutui chiah te kan in a, tichuan keimahni ah thu kan tiam a, chumi thu kan tiam tawh rauh rauh anih chuanin ih a chhuah theih tawh loh. Ih revolution zawh hma ngei thleng a, he keimahni kan ram leh hnam tana bei turin thu kan tiam a ni. Chu kan thu tiam chu mipa kan tih nan kan hlen erawh chu a ngai ve ang chu. Chumi tan chuanin ban te theih tawh loh a thu kan tiam tawh anih chuanin enge Mahni duh duh hna chawlh a, duh leh a phur hun a rawn kal a, phur chang a hawng ang chi te kha ka tiang kha theih tawh lo. Aw aw, a tha hle mai. I kha kha hlawhtlinna kawng a nia maw? Dan chunga tumah leng lo a in ang khata in han awm za pawh kha democracy nih na viau na lai kha a awm ve tlat a ni. In kal dan pawh in fak awm khawp mai. Chuanin i hei vawk pakhat hi kan rawn pe chauh a, In kham ang em? Kan kham viau ang. Kan tan chuan a hlu lutuk. Aw. Chuanin tunah in naute hi engtin nge a sih dan in insem kual dan vel te hi tunah sih dana awm ten awm em engtin nge i Hualngo ramah che hian operation in chhuak thin nge in han kal dan hi i min hrilhfiah sak thei em? Aw, nia, keini hi CDF Hualngo ram hi media lamah hianin kan intheh lar vak lo maw? Chuanin min hria pawh hi an tam viau lo a, tun hnuah hianin heti hian mi hian min rawn hre ve leh a, a ral hi kan do ve nasa a ni. March thla ni 11 atang khan Thantlang Thantlang thlen hma khanin Thantlang lama kha mi rawn lawn hnuhnung ber, Chichawng sipaina rawn thu hnuhnung ber khanin chhun chung lampang atang khan a rawn kal ta. Chhun chung atang khanin March ni 11 atang khan kan tan ta. Kha indona kha vawiin ni thleng kan la kalpui a ni. Khat atang khanin kan sipaite hi Thantlang a ni lo leh chhun chungah sawnin englai pawhin an awm reng a. A chang leh ta su khat te an awm a, a chang leh ta sei khat tiang khanin group ti khan a kar kan inthlak ve a ni. A reng rengin enge kan awm ve thei kan awm ve thin a, amah chu mi pakhat a ngai leh ngai ringawt awm tlang kha chu kan ni chuang lo maw? Hian kan inchen ve thin a. Nimin khanin group khat pawh an kal leh a, media velah chuan lo hmu tawk chuan awm mai thei a. Chuanin a then hi an rawn hawng leh bawk a tih khanin tunah pawh kan inchen mek a ni tih kha ka rawn sawi dawn. Tichuanin ih a tul tulna hian kan kal a, a chang leh Thantlang ah ringawt pawh ni chuang lo a, hetah a tul tulna kan kal a, a chang leh khitah ih Tawnzangah pawh khan kan va kal ta a, Tahan lamah te pawh kan thleng thla a, chuan Falam lamah te pawh ni se tikhan a tulna apiangah kan pen chhuak ve thin tih kha. Chuanin ih CDF a hual ngo ramah hianin sipai te ah hianin eng hnam hnam te nge awm ve in nau te ah? Umm, kan kim khawp mai keini hi maw? Aw. Hualngo ram kan han tih ah hianin hualngo hi kan tlem ber zawk a. Tichuanin ih Falam te tichuan khutah Tahan lam atanga rawn chho hian tam ve a. Ih tui thim lampang te khuan awm a maw? Kawl thlengin ih kan awm kan awm kim khawp mai tun hi maw? A lawmawm khawp mai. Tuna kan kawm leh tur chu CNA a ni a, chu chu ih CNA ina anmahni hnenah hianin Krismas chan velah khanin sawi tawh ang khanin ah an naute ei tur kha vawk kha kan han pe leh a, chu chu chumi nen chuanin ih chaw chawhmeh vawi hnih khat te ah an lo ei ve thei dawn a ni. Chuanin ih tihianin kan han inkawm anga Mizo tawng kha a thiam chiah loh avang khanin kawl te pawh kha a rawn hmang dawn a, thirtute khan min lo ngaihthlak dan te pawh min lo thiam sak dawn nia tih kha ih ka rawn sawmin ka rawn ngen hmasa duh bawk cheu a ni. Ih Siapa i hming leh i kum chuanin ih CNA ah hian engmawh phurhna nge i chelh maw a te ne na men ne hme set i lo iam ila. Aw hawk a khua chunga a tek a rawh nasa tawng hne pi bi. Nami aro Nehemiah piro akhu chunga CNA ma wa buchi sin ha ta thang song nei ba. A hming chu Nehemiah nia kum 23 ania chu chu CNA ah chuanin hotu maw buchi pakhat mawhphurhna a chelh mek ani. Chuanin enge tunah hianin Tiau ah hianin in han duty a, Tiau ah sawnin in naute mi engzang nge duty a, engtik thleng nge Tiau ah sawn in la duty dawn tih hi mipui lam min hrilh thei em? Aw ok khu lolo siro luing aga na se tung se pa wan ching lo bo no piro e ha di ma duty ra ro be ching thi chan ro duty mela so ro a ti cha pyo lu mya ti wa lu to lu bo elo akhu ro a ti cha ro pyo pyo lu mya ti. CNA lamah chuanin tuna Tiaua an han duty saw engtik thleng nge an duty dawn tih tak chu tun hriah chuanin anmahni lam atang chuan an la sawi thei lo a, a tul dan zirin an la duty chhunzawm zel ang a, chuanin ih tuna Tiaua CNA chu tunah hianin mi 20 atanga 30 bawr vel tunah hianin ih hnathawkin an awm mek a ni. Chuanin ih Siapa nangmahni hemi ah hian maw ih tunah hian CNA ah hianin ah ṭamha hrang hrang maw a awm ta a, nangmahni in kal dan ih ṭamha engzat nge in nih a tih ang chi maw ṭamha chu khawiah nge ṭhut maw Falam Tidim Halkha te a lo awm ta a, chulai atangin khawiah nge in ṭhut ang chi min hrilh thei em? Aw khu lolo siro chonoro wa ṭamha li ma bo no ṭamha li ni a ni khu chonoro ji tio ma khana le duty ra phit. Ṭamhali an ni a, i CNA Ṭamhali maw? Chu chu CNA Ṭamhali chu. I Tidim ah sawn an thu ta a, Tidim an thu a tunah hianin i Tiau ah sawnin a pawimawhna avangin an awm a ni. Chuanin i Siapa i hei chawhmeh vel te hi eng nge nangmahni in naute Krismas te an hnai sia, Krismas ah hianin a sisin i ge pawh a ṭeh loh pi rau a sih phul a sih nala din hi a belu le. Aw din hi ka rawh a elomio a chu a lo pe me sura pyo me lu ro khu thi ro ma si te u chun ro yo la ma belu si sim le so ro ma ti te u. An naute hemi Krismas vel leh thil vang hian i engmah tihsak leh engemaw thil han ruahman lawk hi an la nei ngai lo a, an tunah pawh hian an la nei lo thu a sawi bawk a ni. Chuanin hei i ti hianin kan tlin ang tawk hian kan department chuanin ah Pathian in min rawn hmang a, Pathian hnathawh a nia, chu chu keini kan rawn ti puitlin kha a ni mai a, enge vawk pakhat hi eh in vawi engzat nge ei vel a ni ang, vawi khat nge vawi hnih nge a ni ang? Aw a wet ka i benei sa mah le era i wet ta kau va. No khu lo lo si ro wet ta kong ga ro chun ro a hing le chui ta re si ro wa na pa lo ro lo ma ba. Na pat mo tuna kan vawk pek tur hianin i kar hnih vel chu an ei tur thu a sawi a ni. An ni an ei dan chu keini anga sa ei pawp pawp kha an ni ngai lo a, i sipai chu ei ang khanin i khuai dan te te maw a hrang te te khan an insiam thin a ni. Chu chu i kar hnih vel chuan ei tur thu chu ti hianin an han sawi a. Aw khua a zofa junior media ka ni elumyo wet kong le thu pe ri so chonro yan chi ju tin le elumyo chonro diga ni chonro yame ni yale ma si wo no elumyo akhu wet kong chi elumyo thu pe ri so chonro thin le ma thin thau chonro tu ro iha wet kong ro tha la ung mungin takha lo chephu tong ma chonro tu ro yan atung win le ya chong e wet kong chi thu pe re လူပေးရဲဆိုတော့ရန်ကိုကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ် i keimahni department chungah khan tun kha rawn sawi kha lawmthu rawn sawi a, kha kha foreign lam te pawh ni se mipui te pawh nu leh pa te i min lo support na zarah a ni tih kha i min lo hriat sak ula. Aw hei hotupa i Tiau-ah sawnin CNA nen sawn in duty tlang ta a ni maw? Hemi in duty tlangnaah sawn engtin nge CNA nen hianin in thawh ho dan leh in kal dan in i hemi in in unauna in han kal tlan dan hi mipuiah chiang takin a hriattirna em em hi hran in la awm lo ta a ni. Chu chu min han hrilhfiah sak thei ang. Aw nia keini hi CNA nen hianin engtik lai pawhin hei ral do lo pangah pawh ni selangin kan thawk tlang ta a ni. I ka hre sual ang em aw 2022 February thla niin ka hria. Tah chuan Victoria Camp ah sawnin CDF ho pawn meeting kan nei maw. Tah chuanin i kan thuthlukna one budget one command one order hi kalpui turin i thuthlukna kan siam a kan pawm vek a ni. Tah chuanin national anthem pawh in ang khatin mahni hnam tawng theuhin a thluk in ang si mahni hnam tawng theuh theuh a lehlin chuanin national flag khatiang thleng khanin kan pawm na kha khami lungrualna kalpui zel khami mahni one comment ina a kalpui zel thil a ni tuna Tiau a khatiang kan duty pawh hi maw ral dona pawh ni sela khatiang hlir khan tun hi CNA leh hian kan kal tlang thin a ni tih khan. Chuanin one comment one budget a nih chuan CNA atangin budget pawh in dawng ve reng bawk ang a. Chuanin ih Tiau-ah sawnin in la cham rei hmel em? Engtik thleng nge in cham ang tih ang chi thuthlukna ang kha CNA lam kan unaupa chuanin a tur dan kha tia nangmahniah khanin thla hnih ang thuchhuah ang te pawh kha A lo awm tawh tak nan eng nge khami kha in boruak kal zel dan tur min hrilh thei ang? Umm, tun hi thla hnih hi kan han beisei a maw? Kan beisei na chuan thla hnih chhung hianin tahpi tu Auchauhi te thil dang dang thil dang dang tunah Chinleng Council a rawn ding ta tiang an hmalakna tur ang chi tam tak kha hemi thla hnih chhunga tihfel hman kan tum a. Eng nge kan tifel hman lo anih chuan le thla hnih ai pawn a lo tam te pawh a ni maithei a, kei pawn kha chu ka sawi chiang viau thei lo. Chuanin i indona ah hian hei kum thum kan han tling tawh tak na. tawh dawn a, in naute, in sipai te engzat nge in chan tawh tih ang te, enge in chan tawh ang sa hi rana sum ang chi zangna dawmna hemi revolution kala chhung teh maw chung tih ang te in pe thei em? Tun hi keini CDF Hualngo ram atang hianin mi parukin tun kan ram kan hman tan ah nunna an hlan tawh a, chuan inhliam hian tam khawp mai inhliam zawk hi. Tichuanin enge tun anmahni an chhungkua an kalsan tak te ho pawh nghak thei ang tawk chuan chhawn dawlna ang chi chu kan tihsak ve reng thin a ni. A lawmawm hle mai chuanin ih enge nangmah chah duh mipui fuih duh ang chi te nei em? Aaa nia hei revolution kum thum ah ti hian a rawn tling ta maw? Tah chuanin mipui pawh kan harsa tlang tawh ih kan re thei rei ta a, ah tunah phei chuanin hei keini tlang ramah phei chuan motor rawn lawn chho thei lo nen engkim mai thil re thiap to a, tiang khanin harsatna tam tak kan tawk a ni. Tah chuanin mipuite beidawng mai lovin kan ram thatna a nih chuanin tuna kan hrehawmna hi i tuar tlang tlang ang u. Vawiini kan hrehawmna hi nakina kan nun nawmna tur, kan tu leh kan fate nawmna tur a ni tih hria an theih tawp i chhuang u tih kha i ka rawn sawm duh a. Chumi piahah i mipui sipai tana i kan neih thil te hi ui loin pei hram hram ang u. Mipui te hi keini a mipui sipai te tanah chuan i kan inhnahna kan lungpui tak tak an ni a. I anmahni tanga engkim hmuh leh dawng kan ni a, an tanpuina tel loin keini hi kan ding thei lo a ni. Chuvang chuan theih tawpin kan ram kan hnam tan kan sipaite tanah hianin i luang chhuak zel ang tih kha ka rawn sawm tel duh bawk a ni. Chuanin i hemi a hualngo ramah hianin tihianin tunah operation kal lai te in nei miak ta maw? Chutah chuanin Christmas te hi in hmang ho hmel thei em? Enge nangmahni ah sisin ang chi naute thil han tihsak ang chi ang chi te pawh hi in han nei ve thin ngai em tih angah hianin? Nia, kum dangah kha chuanin keimahni camp pui Liando camp ah hianin ni kum khan kan hmang ho khawm vek a, post dang dang post hran hran a awm ho pawl kan inko hawng vek a, tikhan kan hmang ta a ni. Tun kum hi chu hei kan ram dinhmun leh boruak hi nge thu sit lampanga kan kal tawh avang hianin hetiang boruak hi chu tun kum hi chuan a har ka ring tawh a, marawh chu a awm ang ang a, theih ang tawka hman ve chu kan beisei. Awle hei, vawiinniah Zofa Journal kal tlangin a mipuite hnen atangin tanpuina vawk te kan dawng a, ka lawm em em mai a, keimah mimal bikah pawh ni sela kan tan hianin vawk pakhat tiang a pum tawp a, hmuh phei chu thil harsa a ni a, vawiinniah tianga tanpuina mipuite hnen atanga kan dawng hi thinlung takin mipuite chungah leh hetah Zofa Journal hruaitute chungah lawmthu ka sawi duh tak zet zet a ni tih kha ka sawi theih te a ni mai rawh se. Vawiinni chu khati zawng kha han ni mai sela, an then thu, an history, CNA te pawh, CDF Hualngo ram te pawh an then thu tam tak zawh tur maw ngaihnawm tak kha tam tak kha a la awm a ni. Chutah chuanin an vai chuanin kan ti seng dawn lo a, a hran pahin kan la ih interview te pawh kan la zawm leh turah ngai ila, tun chu ih a Christmas boruak vel leh kan thil pek leh tunlaia an boruak ih an harsatna leh an kal dan tlem azawng kan rawn thai lang pui a, khatah khanin ih a hran pahin interview na kha kan zawm leng a, mipui te khan ah interview naah khanin ih eng nge duhthusam lohna lai tam tak kha a awm ngei dawn a, chu chu keimahni pawhin kan kham lo a, chuvangin ih hun te kan tawt a. Ih a leh pek zel a, kan kalh leh zelna turah khanin ih advice ang te maw bawhzuina interview kha kan nei zawm leh dawn avang khanin ah mipuite khanin comment na sawi tawh ang khanin zalen tak khanin ah min lo dah sak thei a ni tih pawh kha ih kan rawn sawi duh bawk a, a chhan chu hei mipui sipai hi kan ta an nia chuvangin ah kan u te kan nau te kan fa te an lo ni hlawm ta a. Khatah khanin ih keimahnia ah thuruan tha te emaw ah ih eng nge in support na tawngkam emaw te pawh kan nei reng thei a, kan duh chuan kan hau thei a maw, kan duh chuanin ah tiang khanin ah kan chawi mawi a kan fak a, khatah khanin engkimah khanin mipui tana an dinna ah hianin an fak awm a, an chhuan awm a, ah an huaisen a, an nunna thapin tiang hianin Ih mipui tan kum thum leh tep hi hei hna an thawk a, beidawng lovin a tawp thlengin Federal Democracy min hruai thleng dawn chu a ni a, ih a ropui tak meuh meuh a, kan pasal tha te an thusawi atang khanin mipui ten ah kan tin ang tawk hianin kan support zel anga tawngtaina lamah pawh ni se tih kha. Vawiin ni chu khati zawng kha lo ni phawt mai sela, tirtute inchungah thinlung takin kan lawm a ni tih te pawh kha min lo hriatsak bawk dawn nia. Chuanin i kan pasal thla te vawiin ni ah Zofa chuan a department atangin hei kan rawn kawm thei chauh a, keini lam pawh kan lawm a, in hmel te kan hmu a, tiang hianin in kal leh zelna turah duhsakna sang tak kan hlan chauh a, kan chhuang tak zet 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 chauh a ni tih kha mipui aiawh te pawh ni se, kan department atang pawhin min lo hriatsak reng dawn nia tih kha kan sawi duh bawk a ni maw? A lawmawm khawp mai a ropui lutuk. Heti zawng kha ni phawt mai a.